Nimin April ni som pathu matrang khan kol ho hun pui poi mo ber thing yan anti an tui ku chu a intrana manero chu a hlovak lo April ni som paruk thleng an man nuwa kum thar an lom dona an tan chuan Christmas le kum thar vuak ve tang velane ni kum khan thripui leng awangin an lo mang thei to lova kumina an mang do nemo an in ti lain an ram boina in anang chinga CDM thlop tu te chuan hekut poimo tak hi sipai du lo na lantir na tan le democracy ngiat na ta na lo mang turin mi puite an nge na sipain mi pui tamjok in min thlope anti chu adik lo zia alang chiang ta hle ahman na pui ber ni thin rengun chu are rui maya kumdanga kumhluya thil thalo anti tlen fai na tura tuya anin the thin chu athleng talem lova mi pui tamjokin democracy andu ti chu alang chiang hle Myanmar buena kalzela khopui atangin thingtlang lama buaina a in sonta khopui chunga norhoi hotna chukalma se tharum thona chuak lian tham riatur om tome ulova chun le zana mi man to ke ro chu an la om ta zela khopui lam are chanbul pui ber chu hui khom tu an nei to lo kol ho hian danglam na riau an neya an huai sanin democracy sual ko nga hian thi thlenga beyanin huam ti chu thil chiang ania mase hui khom tu le hruai tu an momo thung sipain CDM a aphusa deuh ta chu an man zela hui khom tu tur anom lo chuan an tha azwai ngal mai zela he hitlang mi tenena andang lamna ni Myanmar lo cheng to pakhatin minthil danin kol ho chu arwala huai mmg anin hui khom that chuan lau nei mi alo ania ma se malero chuan chutiwak chu an ni ngai lo ati tlang mi te ro hruai tumu mal nei lo po huai chi an ni zia alanga zo na thlak te omna kaleya an hruai tu lok deuh te chu an tlan chuaka hruai tumu mal nei lovin tran an lo kho ani kha kaleya hian KCM le sa som pathum te an mana heng an mi man te an dop na sat thei dan tur ngai toin KCM le sa te chu an tlan dar towa roner chuale ngei chu an tumru hle Federal Army thom arik lain namsipai te an mintlang theilo Arakan Army hruai tu pa Major General tunmet na nga chuan CDM le mipui kongzo chu Rakhine State ta punlun lo se adu tia soya namsipai ten autonomy an sual na chu mipuin lungoi lo na anlan tir hian abo buai theiani ati ete din champha phak voisom panni na anlom na he thu hi soin Rakhine State chuan tumu mal tak kan neya chumi hlen chuak tur chuan ma kan la a thil dang nen soipol lo atha hleang ati hruai tu pa hetianga tongta ka chuan Federal of Union Democracy CRPH in an chop chua chu an thlop lawanga ngai thei tak turania masen thil tum ti hlotlin theina tur chuan nam tlem jok dangte kol ho thlenga thopui anin huam reng thu atar lang thung te hian Rakhine State a hian CDM chu thlop lo ma se sipai te chet na wanga nun na chan le hliam te dan kalaman le mi hring dik na chan vo bo chiat na te chu andem thu an soyene Rakhine State a hian sipai du lo kongzo atlem hlea an state hi NLD laka anlung oiwak lo ti video masalama kantar lang to ani kha hewang hian te hi sipai ka pin an che chuak tam lova CDM zom an thre lo ti ro chu an soi chuak zau to ni kha an ho tu pa chuan sipai tenen kan la in kap le tari lova ma sei in rem na mu mal tak kan nei ti ne ro chu ani lo thunga in thla da om thei kan ni love ate pathini khan San State ta le nam sipai dang pahni te chu an chea mi sompali nun na an chan ani kha hewang hian Rakhine State ta hian sipai le te chu in kap thei din hmuna anding reng thowa kumsang ni le som pakua ani nepna tang khan atu ve ma anla in thiar chuak lova sipai te hian tun hnai bo ruwa ka wangin anin khuar na te chu an thom thamek
te hi Rakhine State a hian thlo vak kan ni ngai lova ma se sipai te chet na wangin khosom pasari vela om mun an khuar thei to nia soyane CNA lampo an ngoi wangwang nuwa an trong chuak veta CNA te hian sipai te nen in biak na an nei to lo tur thule an camp an ron kalani chuan silai nen an lo dong songang tin thu chua an siama CNA te thu chua chungchang hi social media lama soidan asang nual athenin an che chuak don anti lain athenin an camp human tum wangzo kania che chua tumna lam antar lang love anti ve thung kan source pakhata ya tamchuan mi hring an tlema wangin an che chuak lowang ti hi an soi thin dan ania ma se tun din huna chuan che tan tum deuh anga soitu te kan tong ve bokane CDM an throi tu angan en pakhat kan biak poin min hril danin Chin State atir khan thalai te chuan CNA te zoma sipai dawa che chua ve antuma CNA hi an che chua lo ba ka thom an nei mu mal tak lo wangin an ruam man na angin thil akal talawane chin mi te hi sipai te hian hlau na chin an neya an chanchin hluya tangin an tor thlelom ru riau ke Newton Mandali le Ranguna Insian khuwa an thlen khan kol ho chan chuak tu chu Chin Battalion le Gorkha Rifles ten nia ke Niwin Barmaram an la tur chu sipai ten lo dang chat turin an sipai zinga a huai senber Chin Battalion te hi an the chuaka an ni hian ke niu te chu Rangun la thailo turin an lo dang chat theya mi huai sen tak tak om khom na ania wangin Chin Battalion chu an nok zelang ti an hlawa wangin an thiata ke niu te dan cha na chu sipai te tiangin an chua Chin mi te huai sen na chu thup bo ani ta dai mayane sipaya Chin mi te an tangani poin battalion khata mi pahni khat bak anda ngai lo kol sipai te chuan kan thin rim vai chuan thi kan ngam thin ti hrein min da khom du ngai lo tin Kachin State sipaya lo trang to pakhat chuan min hrilane heti la hian KIA le sipai te momuak borvela anin dona sipai lamin chawrau ek an thai leklek zoka KIA te hian sipai te an kaplum nuala anjinga battalion commander te potel leilam sipai ba ka indo thlo na te anron tho chua puya nili chung anin be nuwa po KIA te chuan March ni somni panga a sipai te in khuar la mun an lak chu an la hum theizela KIA thupuang tu chuan sipai te hi an la in chok lo bel zela kan la buai zwal tul don ni na lang tina soi nam sipai tang rual thei tur te an tran ruala mi puin sipai an din ve hun lam hoi hian thilakal meka chutianga thlen huna chuan tuna tratmaro sipai chin chang thachin te hi chuan mi pui lam an tran chu CDMA activist thren khat terin danane sipai lu bok naran ho hi chuan thilan riat lem lo lain captain le a ho tu lam deuh chin te ro chuan thil chin chang an threveka chua du te chu an chuak theilo an chung te nen an nom kan ti kha sipai atanga mi pui zom ta captain pakhatin aron nem het vele chia buaina lian zok achua chuan heng mi te hian mi puyan thlop an ringa an sipai pui te an kap theilo ani poin mi pui veng him tur tala an om chu an beisei azat tur hi ria chian thei ani lova ma se azat ve ani lo poin sipai mun thuma thena mun khat talin an pu minong hlaya chu an phat san duang ti hi an rin dan le an beisei na pakhatane sipai lumum nu pui abula cheng velovin asoidan chuan thil thlenga hian mi puite an dem tlata chinchang tak tak an threlo internet an man theilo wangin sipain sarkar an nam thluk na te kha lem chan anga an ngaya kum khat nuwa in thlanom le tura an ngaya ni tina soi hetila hian event noya mi hring dikna chanvo hum haltu te chuan karkalta kan soito Myanmar ram chu Syria angmaya tual chungin dona chuana mun ani theyang ti chu an soi chuak vele a
UN member te chu enroll thuai turin an ngen UN hnuaia Human Rights Commissioner Michelle Bachelet chuan tuna Myanmar bo ruak in lum le dan hi kumsak ni le som pakhata khan Syria kan lo mutoa mi puite tharum tel lova nor an huai hot chu tharum manga chan le tania mi puin ral thua man chuwa tual chung in dona achuaka chutiang chia chu Myanmar ram omdan animek tin UN in sarkar pai thlak na le tharum thona adem thu achua te chu atok zolova shek na kalpui mek te chu omjenei thamani lo tin asoyene